ole kan CM pu lol du ma tong chuak ve le ta lengpui airport IAF ne nan hlan an thal chung changa lo anei ve ni ser anei ve ni ti kha zone tin ron jot chuaka document an nei chuan CM ta ka bang ti empo se ma tung kom ngai ngai thlang o ka soyang khan kan party nei chu iking le tangan ti chuan puro tluang lian na hian khoi tang nge a riat chiang bang lo mi dang soi ka ria ka soi chong mai lo ma ti ni chuan chu tiang mai mai a hetia kan minga ti chia kan party future thlenga khoi wang hian defamation kan lungoi tok chu a choi thul mai thei chu wan sang kan ngoi mai kher lo wang kan party in a decide ang angin kan kalanga kha kha chu ta chuan evidence anei chuan a phorang evidence anei ni chuan ka bang ha lang chief minister atang lian he thut na en thut lak kan ni to lo ni mai chu ni mai